pasal tha thon thu thang le fal bung som pakuna ziak tu ma chuana sha sel lai ruk khua te buaina chu kal zelin an buai tual tuala tuna zet chuan an mangang ta kheram mai laldar ponga chuan a pasal tha lian uka han kovin lian hnera poron tela lalpa chuan tu ti nge in chui chuak theilo mo keima hian ka chui don em ni a han ti tur tura pasal tha te po an ngoi thap mai soi turan van kheram mai lian hnera chuan lalpa ramlama kan pasal tha ten oma andang theilo ni si chuan keini tan lo ven ngai na om hlei nemo an tia laldar ponga chuan chutiang soi turani lo kholam in chanani a tlan chok rang ula zong ro u a han ti tuara in mu ma chuan ron kir to su a han ti zui tuara lian uka ero among lakang velovin lian hniara ero achu ngal nal nal thung lian uka chuan lalpa far pui pasal tha te ti ani nge yang an pasal tha chu ru ma mit meng le om dan kha karing hlel reng ani a han ti chuan laldar ponga chuan chu tiang ani te chuan an khuwa kalin an kholaya alu watan la ani mailom kan buai zia i hriani lom ni a han ti tuara lian uka chuan ani o i thuangin o tlangwal som ka hruayang tiin lalin achua san venghal ta thuaya chal khupa chuan lalina pasal tha te lut lo chuak le po la en zelin anu rei lo te a pasal tha pakhat le tlangwal som chak zeta khua chua san te mu ta ka chuan chal khupa poin chumi te zui tur chuan rang takin a han liama far pui kholama ni se lal ngur khama po athin arim ve ta khermai a pasal tha te lo khom ve mekin hei ni khatin an hun tiam atlai ta don min hril turan ni hleinem lai rok kholam panula an lalpa le katlangwal nun latu pasal tha leng ira ron hruayang cheu atita cher mai tlang bela chuan anau chal khupa om lo ti hrema se enge ati hrelem lo pasal tha chu ru ma chuan lalpa ni e kan valia mange buaina kan vathen em lo tura kangaya kan mazo na hriam an lo le kan ye ro chuan kan lalnu u naw le kan thian te khu ani kan thei ngil hial po ni theya milo hriat pui don nia tlangwal som nga kan liamanga pasal tha sial nge nai ro kholama lom sela athang a han ti chuan valupa chuan atha khopang kholam liam san vek arembik lo ve a han ti chuan tlangwal om angan han khoma ramlama an lo liam nuala wangin mi som thum tha chau an liam thei don ta ni ma se choru ma chuan poyati chuang haulo tamlua ngai hleinem ti in an liam ta dul mai choru maten khuwa an chua san lai hi chonu khuwa ani to wangin rama zan ria khowar hnu loka khuwa kai an tum don ani lairok pasal tha lian ukate ro mi som chawan ni a an ni po an thian te buk thlen phota chuta tangin an thian te somin mi som li chuang zet liam an tum ani a chal khupa chuan lian ukate hnung zui zelin an tong ri a hre phak veka an tuma han hre zet chu in van chak don lo mai tak em ti in aliam san zui tanal nal mai chak zet in aliam puat zela lengi rate bu ka thlen chuan athim to kher mai a han bi kuala an lo wak dar nual ani nge yang zan mani se buk ngak pani chi an lo om hlau mai chal khupa chuan buk tuala meilum lo ai mek te chu nai hretin aral thom hlo om em mai midang in an man ve ngai lem lo chu akut le lama kengin mauklu khat don om atangin kong zona ding zetin a han vom thlok dun mai zong meilum ai lo thu te pani chuan an mi chem bo in an tlungal to pa an tanghal buana ma se rei an dai lo chal khupa chu rang zeta tlanin chumi te pani tu khuma a hriam tang chu han phoi dok zokin an tluk ang chuan liam sanin
thui po liam ma chuan lengi rate buk ron pan nen anin tok lo chau mai thingkung phena ding zokin an mulo hlawon yang ngoi rengin an liam zuya chakzetin chal khupa chu liam zelin zanlai thleng a han liam chuan an ramwal china mei eng a han mu chuan tho khan la te te in muang changa liam le in mi somthum chuang zet an ni ti hria in an lo chol me ka lo ni keima chal khupa ka ni e ti in a han po a khoi ange liam in tuma ti in a han en kola choru ma chuan nang ni reng che khoilama ngei liama a han ti chuan chal khupa chuan lai rok kholam ka vakaya an ramwal chin chung hleka buk palia tlangwal somruk don an oma lian ukale anaw teng zat nge ka hrelo kan khuaron kayan tuma an thin rim hle aniang chu wangin karon tlan khal tapar parani a han ti chuan choru ma thin rim chu asaphat mai chuan le za kan ngaya hetiang khop hian kan zalen tir chung poin hetiang hian mo an lo oma aniang ang kan ni mayang chu kan muana hun lo engtiam mala nge thang a han ti a tlang bela chuan kan tlem jok hle maya kan thian te ve kan ni bok nen ngai tu na boi kher mai a han ti a ma se an kholam pan tum an ni mio wangin lo dane mo chetla ke mo ngai mio si ani an liam dan nen adang lam ta kher mai an han soi thina mi somruk emozong an ron liam ngei don in alanga lo lambun mai chu a fel berang an han ti a tlem hun son dewa kor an ron kai tur lo chan mai chu tha an ti ta ber ni na lang chal khupa chuan kalo soi ve tiang remin tiem a han ti a choru ma chuan soi ta che a han ti chuan chal khupa chuan liam zelang u kaliam chanang cheunga kawati buayang chumi lai chuan atam theyang ber in lo ku khludon nia kanuna khuan nia nun chan tlem theyang ber lak sak kan du chuan afu berang a han ti chuan tlang bela chuan kanau chu tiang chu ni love a nuni chan mai anga sin a han ti chuan chal khupa chuan kongdanga omlo a han ti a choru man lai rok khua I kai to amo a han ti a chal khupa chuan kai to e je parem to love changwal paruk zet nun kala to tuna pon boi hleang an buk ngak panhi ka da tha ni e a han ti chuan ral thrat fu an om nuka an oilo don mai ma se tlang bela a chan chua dana tangin oilo em turani silo choru ma chuan ole tu emo ber hi hruaila a that don chu han ti a chal khupa chuan nilove ma ni hian in ven ol ber mai engma theina zong ka nei lo tlan chedu po ni la ma ni hian ol samzo ke muan thei ani lo muang su ti in biak le man lo in aliam ta dei mai tangwal chen khat chuan la hre chiang hek lo an nge yang reng fu mai zan ni khata om dek ka pasal thale tlangwal thunun atumani ber hi ache sualani vai chuan kan vai tan apoi don e mai antinak naka ani khop tak mai zan ni khat chia lo min tlangwal hrian mu mal po ala nei lova tu teina ma ala chuang kai hek lo zol buk po la kai lo nia chuba ka lai ro khu po akai ani po in engma ala hre chiang hau lowang le mi paruk nun alak thu asoi te kha tak ni mo anti hiala tlang bela ber po in asoi zong hi ring bi khek lo ma se ma beraliam dai to a muana hun lo midang hi kan chedon po ni se ani chuan anun chan tu ani awangin a chan ve turani ti chu apom mi alo yani choru ma chuan kan na wa chu engang mi nge kan la hre chiang hau lo na in aral rel kan zui lo thei si lova eng po ni se tlangwal pani kholama liamula pasal tra sial nge na hovin enge mozat ron thok chu ve mai te se kan buai na hi chin fel mai thei ani don hau lo mai ati chuan tlangwal liam turon han thanga ke chu ni love ti in an tlom ngai zela ma se to pa zong pani chu anin tir liam thei ta a
pasal tra pathum le tlangwal som ruk zet thom chu a tha in an buk ngak lo that ngot tu chu tunge ni ang ti in chal ku paliam nu khan nu an han dap zui le hrepa eng nu ma an mu lo ba ka tu ma an mu bok si lo chu an chawin an ha ema lianu ka chuan far pui khuate bak an ni om lo mai a han tingota pasal tra than ala chuan an ni chi po ka ring lo tar yeu mai far pui lam zong kan hre chianga nu thup fai thak khopin an om lowang mi hring pa ngai lo te hi kan buai pui mai ani lowang mo le a han ti chuan lianu ka chuan mi hring bak tu man ni lowang huai ani ring em ni huai chuan fei an mang ngai lo a han ti chuan than ala chuan huai an ni po ka ti em ni kan nau te nun la tu hi ka chik viawa man ro pakhat chi amang zel maya helam kan buai la in kholam in buai tho ni chuan mi hring ti thei rual em ni don a han ti a lengi ra chuan hetiang che hi ni ani zel maya tunge ni ang mi pakhat dang lam tak mi hring anga hriam mang ma se mi hring pa ngai ai tun tha jok chu ani phot mai ati lai chuan na tur tre rong hria in an nau pakhat zung turat la fal pa puma chuan mau fe alo lut pur mai chu pa ka chu hup vatin thanala chuan me cher kha chiula dabro a han ti zui tura mi som zela in trenin me cher nen kiltin kiltang an dap ta sup mai chal kupani se thingkunga akai nal mai si a nuai lok loka wak dar te chu a muzela aram thrui cha chu hanbanin amora thingkak zum zet zeta asui chu tron betin muang chang hrui chu thak thla in mi som vel liam tur nung berami chu melbing in chu pa mazona tak hrui chu a han thak thuta chu pa phuzok lodak chhorual chi chuan chal khupa chuan rangle na zetin hrui chu chunglama a han khai ta zok mai chu pa kha ben nuai lam chu chun tlang zokin aka chunga thingzum zet lutin chunglama a in khai awangin akut pahnia hrui chelin akilam kang chu a then na samai rak mai atum lain alei chu adanga molzum chuan a hol bet tlat mai si tu man an lo hre reng lova chal ku pa chuan zoi saphian thangani kha a han ti zui sapa rang taka chukin chumi te hnunga chuan zuin a hnung ber chu nunglama tanga aka hupin a hroka zai ngal puatin an hnuk son dora thom an hrian nge yang dingin pakhat chuan me cherron lekin tu ma mulo ma se khoyange tia a han zo chuan panin an kim lo ti an in threchi ani an han kir le thuaya an thian pa hrok ko huaw atanga thisen ron hor chuak bor lo phui ui an han mu chuan pakhat chuan helama a han ti tura me cher engin a en phak chin chi a an thian pa lo in khai zu mai chu makan ti hle mai an hlavin an phili boi hle a lianuka ron tlan thleng zokin khoyange aron ti ngala mi pani lo thireng chu mu in a han aw ngal ku ka tungai ni ronin lan ro lianuka lai rok pasal thawai sen hian huai po ni la ka that tho thawang che a han ti a akebul an pi amaya chuan ami chopa chal khu pa chuan lo en rengin an lo tlan khom zela chuti lai chuan chal khu pa po tol chuakin pasal thadang an ron thlenga meicher chi to lowang u chet na le big bo na kan siam mai ani an han ti a an nau te ruang da felin an han vak dar le sanga pakhat te chuan an tlem pheu ti reng an in hrelo heti lai hian chuaru ma fin na alang le ta tlat mai an mani lam chuan samthla vek tur ati tlat maya engwangin mon han ti chuan kha kan nau chal ku pakhan samatha khamole zanthim hnuaya samkan zial vek chuan tu ma in hreto nang mo mani thian te nun lak zong apoi thui du atia wangin saman tha ta veka samthla lo chu kukluk top zel tur
pathum zela in kopin pakhatin kuklu sela panin anka hupin boipui ngal tur khovar malo chuan chetlak zel tur a hanti a lai rukwal te darsang sang thom chu an hrephak towa chalku papoin chetlak dan tur dapin achem pakhat jok chu akut le lama humin le lamin a riam pakhat chu a huma the matol le chi ti chuan rong ri hria in a han ding chuak zoka mi som emotur a zona kalmek te chu muin thunhiam zokin an ke zona chemle a riam pakhat vai phemol molin natur rak le tluzui top top thom chu zanrei khovar lam hnaya zong aring khermai pali emo chu a hliam ti hria in rang takin atol bo thuaya an rak no no mai si an thom dim du te ma se dimin omzia nei lo chuti lai chuan choru male anaw te po an chena khermai pakhatin an beka hemin panin an bo zuya pakhatin an kalo hupin pakhatin an ban an lo vuan ngala avotu khan an ka no sakin an lum khom rui to mai panga te chuan an lo nung khir zui mol mol boka thomom na lampana an ron tan khom ngat chu an lo phai duak mai le mi somli chu an lani nge yang khoyang e midang an hantia tu manan soi theilo thanala chuan buk lampan phut mai teng u kan kim lo nualin ka hre riau mai a hranga kalpo a tha ka tilo a hanti chuan lianu ka chuan a thafu mai ome tin buk lampana an liam le tur chu an lam huin enge moron thoka pani chu afu ani nge yang an ri chora an thal ngal top mai lianu ka chuan helama tiatlan ngalin ani lo lama dai zok an tlan loi si chalku pakha an hnunglam zoka omin an malama thingka ka asui manga thingka in a han porul khan alama apot dok mai ani chu chuan ron hem tu topin ahem nalama an tlan no mai ahem te pani poin nun an chan em lova ma se pakhat hamaya tak ahem awangin aha abal nual aniang amui an en ringlai po a lo vung mek chu rap thak takania pakhatero adara akhona wangin nafu ma se boipui tham ani lo lianu ka te ho la in mu reng nei ta hek lo an thinarim em mai an nau te ni se an chaw to in nileng in kholam an buaya an thian te buk an thlenin ruang buain an buai zuya an vak dara an ha em ani kha ti hian an chol ve de ta buaina an tok le a zanlai hun om apel na arei fu to chung po in an la chol thei si lo lengi ra chuan engpo ni se kan che ta fu lo buk lam panang u a han ti chuan buk lam an han pana anei tur zong a om to lo ti po an hrelo heti lai hian choru ma ho te chuan buk tu la lai rokwal te kai trak chu enin hual be vek tur an ti mai si buk tual an thleng kim mo kher mai mi som ni thazet zot chu an om to thanala chuan kan vamuang ve mo a han ti lai chuan an chung zon atang chuan an om khom na la ya chuan an khomol kil fa palu aron tla bol mai ke manaw deu chu tlan dar hakin lian u ka bok a auring le to tungai ni midoi zep takini hi iron in lan ngam tak lo ni hi keima karon kalang o khoya nge o mati dura chuti lai chuan khoi tang lo chu nge ti po hriat lo mau fei chu a om na la ya chuan aron bur le vo mai le chung laman mel thupa an thiam lekin che mai thei turin anin pe ran mai lengi ra chuan ron lang ro kalo nga kang che a han ti tuara ma se thoma om lo a au thang khok chu chang tu om chun ani mai si boruak om dan enin khuwa po avar har to inari nom lo khuwa var haran ti kher mai chutia chunglaman mil thap lai chuan kong zon o ma mau fei ron thlok le zokin pakhat chuan alo mu wanga lo zuang son dorin abulami chu lo zuang ve ma se atlak ruala amal puirino choka wang chuan
turak ngal vongin mau fei ron chuana lampana lengir le tlangwal pathum dok zok chu nung lama ron tlulet ropin an chem an van vor nol mai an tlan lama chuan om zon oma hrui lo omin an vasudop ron perlet an tur zo lo lo nia pakhat phei chu ain so na dewani ome an boi pui lai lai la ya lengir po mong ze trolin a han thova ameng sen room to mai akutina mong tam chu chum pop popin kawan that don chiang che em a han ti te ngota me chernen ava en chuan an buk ban le ban rin sanin hrui alo in kham reng alo ni adang po aw mem ti in an han en kuala engma dang an mulo an ron ki le sang sanga ma se pakhat chu thal topin pachak zetin aphiang maya toldorin buk nunglam ko chuan atleng thateu nge mai than ala zuang tho zokin anaw te pathum nen an han en chiang zet chu an thian pa ke a chuan hrui lo in thlungin a mora thingtum lo in thlungin thingtum chu lum mai thei turin kham ko wa chuan alola om ran mai than ala chuan hrui chu chok mokin mai a han ti thum chaka an han ding that loma mi som ni emo tak tak chau an lo ni tamai makan ti in an hoi kwal na sangang mai buk chung po tu man lakai hek lo lianu ka chuan khua han var sela ka jong chuak tho thowang ti in kho var tur van var lang tan mek chu enin ni thra ni mol te se pasal thra lianu ka poi pasal thra po tu man an ngam lo ka tlom ngai lo wang ti in achem lian zet chuan adin na lei chu khoklok khopina hansa zuya akut le lama a fei ama aya sang chu chel runin a hum nat mel kher mai khua avar tange ya an han hoi kola an buk le an om na chu angai te bokani an mol kil fa palu chu than ala chuan charin buk lu na bula handa mai atum lai chuan pasal tha chu ru ma ong e mai chuan buk kong ka ron chua pa in tu ma che to reng su thi vekin du lo chuan ti in a cheng rang ron lek ko wa mai nang ni nen u naw thian emo kan ni kan ti lain kan khorun tur le lula turin mo ron kalin tuma keima ni zo kan lo kale kha nang poi mong hang mani chi te jinga tal thei lo khan engei soi kha silai ko mor hi em ni bi du a han ti that thata chu ti lai chuan far pui wal te chu anom na mun theu atanga lo chuakin an lo hual vek chu ni in choru ma chuan tha cheu du hrim ni la kan that vek thei cheu a han ti zui tuara lianu ka chuan nang ni mo nia kan a in cherang ani mo in khorun turin kal kan tum kan hrelowa in lalnu unaw khuwa te chunga in che du dan enin in lo dep del hle ani don hi atop thleng lo long miang khatia min ti lo khan khuwa le khuwa kan in sam don em niang ati chur mai choru ma chuan i dua thu le ron hrui ro a han ti chuan lai rukwal som thum tha chu an lo man reng alo ni a bak mi som chuang hlek zong anin lo tia chiang e heng mi engmo zat ti hian kan poi an sei lova kan khorun an du hek lo in fui por kwala wang mai ani e a han ti chuan lianu ka bok chuan ni lo ve an khota nun an hlan ngam vekani a han ti chuan choru ma chuan a that chu ti chu naw te u an lu kha han la miel te u a han ti zet zong kan trom an ti chul mai lianu ka chuan ke ka trom velo a han ti tuara chu ti lai chuan far pui lama tangin sial nge na le a ho ten ron thleng ta mai an thina rimin ron sam hal mai an du hial mai an ha bok nen an thin rim zia chu sei na siak lo ma se pasal tha chu ru ma chuan amal te in ka zo tanga nun lut chu anin peang ani lo chuan an phu tok hremna an munge yang a han ti lai chuan pasal tha than ala le lianu ka ba ka lengira chuan
cái ni zong chu tia ti ve mai chi kan ni lo pasal tha kan tom na chu kan nun top na ni ang ma se pasal tha in omani ngai chuan in ma choni la ngam min omem an ti long maya chal khupa chuan ma chon mai du rum mai sial nge na chuan khoin u nau kan ni a kan laka poi soi tu chu lengira ani bera ani min hlanula in zalena ni mai nangni nen hetianga buai tur kan ni lo a han ti chuan lai rok wal le far pui wal te chu in riale in poem em an lo ni boka an thil ti tum hi an thethiam lo reng ani kha lai rok wal te chuan ke zong kan thil ti om zia po kan thelo kan thian te kan chan pha na sa bok chia hetianga kan in ti ai chuan ke chuan hriam choi lo ka thlang zo ke an ti ta sup mai lianu ka chuan in vahan nep hlum em ve ke chu ka tlom ve lo kan nau te nun lak sak tu hi tu nge nang ma ni in niem an ti chuan cho ru ma chuan nang ma ni lamin kan nau te nun in la zo kan i kha ke ni chuan rem na thu soi kan tum zo kan i lom ni ani na taka chuan nang ni laka rem thu soi tur kan ni chi em nang ni khu hi kan lalpa siam ani a du sakina om tir chewa ma se heti zong hian inom le sia a han ti chang faka zan lama chal khupan tlangwal pathum ke asam vakte ni se an rum mai lengira chuan nang kha tungai ni far pui kho poi ni lo eng wangalom ve ngei ni ti in a hriam a kong a pai le a chema thisen kai nuai chu mu in nang hi ni ngei mai kan nau te nun la tu chu a han ti thura ma se chal khupa chuan a chang ei lo tang bela chuan tu moi ti a kan zinga far pui mi lo anom lo aron ti chuan lengira chuan kha nang kha far pui mi te selo tur kan ni em ni ti in chal khupa han ko ka ma se tang bela chuan kanau ni hi far pui mi po in lo hrekim to lo ni zo kha a han ti zui thuaya lianu ka chuan kha nang ma hriam ngei kha ni mo kan nau te taksa kan mu kha in rem in du chuan kha nau pang khamin hlanula kan in rem ani mai a han ti zui ve ta a ma se chu ru ma chuan engwangin mo nang ni laka tu ma kan hlan lowang tu na hriam in da don nge don lo in da lo chuan kan in sum zo to lowang a han ti chuan lai rok wal an nung khir lo mi som ni tha zinga a chan ve te chuan an hriam pa in kan ti sualani nang ni nen buina nei kan du lo we an ti lain pasal tha pathum le tlangwal som vel chuan ranan ko in lianu ka chuan a chem ron vai in min ma chon ngam minom lo ani chuan min ron bei ron ula nang ni far pui pasal tha ve mai hi ka hlau chete ei lo cheu in vahan doi hlom em ve min ma chon ngam po inom lowang amala ka ma ading ngam inom lo chuan min ron bei ron ula poi pasal tha ten hriam kan phoi to a thisen kai lo chuan kan da le ngai lo a han ti lai chuan sial nge na chuan chuti em zong keima no a han ti lai chuan choru ma chuan keima zogin le a han ti a anin dan dun nak lai chuan chal khupa chuan local ta che chuti taka huai sen thi hlau lo chu kei bei sei tur om to chuang lo thi hlau lo nen kan in ma chuna niang chu ti in lianu ka ban phak don na ya chuan ading ta mak mai bungsom pakwana kan zo le ta bungsom ni na kan sun zom le thuayang min lo ngai thak sak thina wangin kalome min lo ngai thak sak le zel don ya